KL Mizo Production atangin thlirtute chibai leh vek ule. August ni 11 2023 inrinni a ni a. Tun tumah chuan Serchhip Vengchung Presbyterian Kohhran Pastor Bial buatsaih ruihhlo ngaite pual camping chhuak tur leh a hmani tlem a zawng nen ka rawn ti chhuak dawn a ni. Khawngaih a min lo thlir sak tur leh like leh comment te pe a, la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe zel turin ka ngen tak meuh bawk cheu a ni e. Umm kan kal phei ang chaw lai kan hma chu camping center hmun hma vel chu a ni a tunah hian kan lut phei dawn a ni. Umm hei zing thingpui an in vel mek a nih hi hei chhuak turin an lo inbuatsaih a an puan tel nen an lo inthiar chhuak tawh a ni. Fel hle mai lo hit rawh lo hit rawh he hei chhuak turin a en buatsaih a. Aw. Aw le hei hi bial Serchhip veng chung kohhran pastor bial an chairman niin upa R Lalhmingliana a ni a. Ah he camp an buatsaih chho dan te an camp hun chhung boruak te leh vawiin tun hun thleng a boruak awm dan te khawngaihin min han hrilh ta che. Umm aw nia a chin chhuak a kan sawi dawn chuanin rei pawh rei lutuk anga ah a tlangpui deuh ang te hriat theih tur siin kan seng a he ruihhlo ngai te chhanchhuahna camping hi. Bial inkhawmpuiah agenda ah kan khel a chu kan agenda chu bial standing committee in a su zui a kan huphurh khawp mai a pawisa awmsa engmah nei lovin budget ah tel hman bawk si lovin a tul ti siin huphurh takin kan han din. Kan han ti tawh ta a ni a, chutah chuan kan lo phurh khawp mai a, bial committee pawhin a tih hlawhtlin hram chu a tul si a ni kan ti a, chuan a rawt ta a, chu a rawtna chu a buaipuitu tur organizing committee te pawh ruatin ruahman ila tih hlawhtlin dan. I ngaihtuah ang tiin Organizing Committee a ruat a, chuan he hun helai hmun hi duangin tui te a awm loh avangin rawhtui tlak nghak ila tui a awm hun te pawh em ila tiin tun August ni sarih atang khan kan tan ta a, ni 14 ah hian chhuah a ni dawn ta a ni. Chu chu a bikin camping pangngai ang a ni thei lo va, ruihhlo ngai te hi chu tlem a han hrual deuh te hi speaker ten an duh thin a, tin kan team hi kan rawn rawih te hi ehh Krista thiante team an ni a an fel an tha em em mai a, chung mite hnuaiah chuan camping hi kan buatsaih ta a, sum kha kan han sawi tak ang khan kan nei lo khawp mai a, amaherawhchu. Budget ah siam belh a ngai a ni, siam a ngai a ni kan han ti a, a zawh lawh lawh a lo chuan kan thiam lo ang e tiin tun camp tukin zing hnuah hian chuanin kan ruahman thuai turah pawh kan ngai a, sum lam kan indaih lo hriain mimal leh kohhran an rawn tang nasa em em mai a, sing sing ten min pe a, tin tlem lua awm lovin. Mi mimal te pawhin tlawmngaiin min pui a, chu zawng zawng chungah chuan kan lawm em em a bial ang pawhin tin chu mai a ni lova department hrang hrang kan siam a, a sawisel a ni lovang a, Chung department hrang hranga mawhphurtute chuan theihtawp an chhuah a, a hlawhtlinna kan hmu chho zel a ka ngai a. Tin, chu bakah chuan a bik takin hei kan station veng chung kohhran inpekna hi a ropui ka ti a, an eitur chawhmeh sa te min han tum chhak a ni min te pawh khan Sa te min han pe a, kan lawm em em a. Tin, chu bakah chuan tawngtai khawl hi a bikin ṭan an la nasa kohhran hrang hrang te inpekna hlu ka ti a, ropui ka ti a, lawmawm kan ti a. An rem hnuah, an haw rem vek hnuah hian a bikin veng chung kohhrana tawngtai mite hian an aw leh thin a, zan hunah te hianin an ti leh thin a, chutiang chuan anni hian min hmui zel a, a kawng siam thu ah pawh kohhran a tlang ni chiah si lo tlawmngai veng chung kohhran mi si te hi an han la tlang a kalh hleih theih loh khawp a diak leh nal te kha a ni a, chuvangin an chungah hian bial hming ang pawh hian lawm thu ka sawi tak zet a, tin hei camper te hi a bikin let leh ta ilangin a tirah khan campers kha 108 ziah luh niin ka hria a, chuan a tawp thleng a awm ta chu 94 niin ka hria a, chu chu report ka hriat dan a ni a. An boruak pawh tunah hian hmuh a nuam a, ngaihthlak a nuam tawh hle a, tukin zingah hian an lo chhuak dawn a, chu mi chhuak tur chu bial kohhran hrang hranga kohhran committee ho ten chibai bukin kan lo lawm dawn a, hei tukinah kei pawh thiante pawh au miah loin kein ka chho ta a, ral sarih vel hi tum dan chu a ni a, eng nge kan an ang ka hre chiah lo a ni. Chu chu a tlangpui a han sawi thiam dan chu ni deuh mai a. A ni lem aw. I ruihhlo ngai te pual camping a nia. I chhandamna camping tum dang aiin enge a tir lamah te in han buai deuh nak nak te awm deuh bik em? Awm chu awm ve bawk a. An luh zanah khan chuan a zuin lem lo a damdawi nen a han kawp ho te pawh khan a zu lam khan han uar deuh a kawng a diak a ruah a sur nasa a ah motor pawh kal hlei thei lo kha nih avang khan an bedding rui chung chung an han pu lut te chuan hnuk an ti ulh a ah rilru an hneh em em mai a chu chu an han lut phei ta a security pawh ah. An hah khawp mai a, ruah sur reng bawk si diak nen anmahni an tlu berh vawk nen chuan zan lamah chuanin an han buai ve deuh laih laih a, a rui ho na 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 thisen lum ho na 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 chu marawh chu buai nasa lutuk zawng a awm lo va, an intih thiam loh chu awm ve mahse nasa phei zawng a awm lo. Camping in a bo a ken tel hi ni ve hrim hrim a ti lo. A ṭan tel zan hi chu enge ni revival camping Ang em chu ni lova tun thil hi chu special deuh tak a ni a, tin he thil hi mi thahnem ngai te phei chuanin bialin nawn leh teh u tih ten tawngtaina lamah phei chuan nawn leh turin thupuiah thawh tawk te pawh an awm a, marawh chu duh hle mai ila bial ang hi chuanin kan tih hlei thei lo mai awm mang e tih chu keima mimal ngaihdan deuh a ni. Awle. Ah hei i rawn cover a a lawmawm khawp mai a helai kan camping ah Pu Thankunga camping center eh hianin engmah chawi leh ih awm miah lovin kan han hmang a nia ani chungah pawh hian kan lawm a a hmawr bawkna tak takah chuan khang zawng zawng bul tumtu kha chu Pathian a ni a Pathian chungah. Kan lawm tak zet a ni, lawm thu pawh an sawi nghal a ni e. Umm umm aw a lo awm lutuk e awle aw hei canteen a ni a canteen nghak tu te pawh an buai thei khawp mai a aw hei hi canteen canteen nghak tu te an nia aw in buai in buai bawk em. Engtinge in inngah chhuak dan? Ah, kan buai em em lo ve hei tih dan awm zel mai. A dam a dam a kan han dam hi chuan Pathian zarah a tih theih ve zel e. Chuan engtinge in inngah chhuak bial bial chhung kohhran in inngah chhuak emi? Aw kan inngah chhuak a mahse hei vawiin chu a chhuah ni te a ni bawk a. Veng chung hi kan hnai ber a veng chungin kan hma kan ih. Kan hma dawn a nih hi hei a return tih vel te pawh hi a ngai dawn a tih fel vel hi maw. Veng dang tan hi chuan motor hire a khatia rawn kal zel ang mai avangin vawiin chu kan awl a nih hi. Nia tiraw. Ni khawp mai awle. Lawmawm e. Aw kei hi Upa Silan hmun lian a, Serchhip Vengchung Pastor bial bial inkhawmpui Treasurer ka ni a, chuan tuna camping kan buatsaihna ah hian Organising Committee ah hian Treasurer ka ni bawk a, chuan chu bakah chuan Supply Department ah hian Chairman in ka awm a, tun tuma camping kan buatsaih a. Ei in zawng zawng leh tul dangte ngaihtuahtu te zinga Supply Department a awm ka ni a. Tunah hian camping kan buatsaih ah hian kan registration ah chuan mi 105 kha registration tih a ni a. Mahse tunah hian khawtlang tak hi mi 94 vel an khawtlang a. Tunah hian heng ang heng ho zawng zawng hi Pathian chhandamna changin camp atang hian chhuak turah kan ngai a. Tukin zingah hian anmahni thlahna hun inkhawm hun hnuhnung helai hian camping centre ah hian kan hmang dawn a ni a. Tin tunah hian he kan supply department a kan sen ral zawng zawng hi a chiang chiah lo va. Tunah hian ih thil a fel hlel deuh medical department ah hian engzah nge an sen ral tih te electric department hian engzah nge an sen ral tih te hi tunah hian kan la ti fel lo va chutiang chuan helai supply department a kan sen ral theih ang zawng zawng a lang chu. Tunah hian nuai hnih leh sing ruk vel niin kan hria a, chuan hetah hian ba neuh neuh te lo la lut tur awmah kan ngai a, he chu chu lehlamah bial ih bial in bial pawhin helai kan sen ral anga hi ih ngaihtuahna a hmang lo, a awmsa hmangin ih hei hi camp hi buatsaih ni lo va, chuan rinna in kan buatsaih tawp a, budget pawh kan insiam lo a bialah hian. Chutiang chuan helai sum tlem te awm kha e kan hmang a, khatiang kha camp kan buatsaih dan a ni a. Chuan tunah hian e tanpuina lo lut neuh neuh hi tarlan loh theih loh e kan nei a. Chungah chuan hming mal mal kha kan tar seng lo vang a, chutah chuan tunah hian camp tanpuina hi cheng sing ruk vel zet hi lo lut ah kan ngai a. Chu bakah chuan chu bakah chuan alu Bank hnih te, artui tuk ri khat te, tin chu bakah chuan chu bakah chuanin dal eh dal bag khat te khatiang kha buhfai bag hnih khang te kha a lo lut a, chung zingah chuan hei tuna kan mla te in candidate mek te eh Pu Zesawma mnf candidate official candidate hian eh buhfai bag hnih leh alu bag khat a rawn a rawn pe a, Pu Matluanga Congress official candidate cheng sing khat a rawn pe a, chuan hetah Pu Lalduama bialtu mla in cheng sing khat a rawn pe bawk a, khang kha Helaiah pawn lam atanga thil pek kan han dawn langsar deuh a ni a, kha kha kan lawm em em a ni tih te kha a ni a. Chuan tunah hianin hei kan camping hi hei vawiin ah kan chhuak dawn a, tukin zingah hei thingpui reng ila chuan inkhawmna hun hnuhnung hi kan hmang chho tep a. Tunah hian camping follow up hi zanin inrinni zan atang hian Serchhip Vengchung Kohhran biakinah follow up program hi hman tur nia Pathianni zan thlengin Chu chu kan ruahman dan nia. Chuan heta follow program kan hman tur hi hemi Serchhip Vengchung Pastor bial Kohhran mipui zawng zawng te leh bial pawn lam rang te pawha min rawn telpui a inkhawm turin kan insawm nghal vek a ni tih te kha report tawi kan pek thei nia. Tin, kan kan camping hi kan an ruahman kha kan an ruahman kha ni ruk ni sarih thawh tan ni ah khan zan dar tlai dar nga atanga tlai dar nga atanga registration tih tan tura kan tih kha ania dar nga hmain an lo kal tan a chulaiah chuan kan sawi duh em em mai chu. Tun tuma kan camping buatsaih hi hmun danga kan camping buatsaih nena danglamna chu ruah sur tluk tluk a, e khua chhia kawng a nal em em a, chutiang chung chuanin keini helai buatsaihtu ngei ngei te pawhin mi engzah nge lo lut ang aw, lo lut tur an awm ngem, sawm kan hmu zo ngem, 20 kan hmu zo ngem tiin helai hmunah kan lo thlir a. Mahselin a mak lutuk a, Pathianin Kohhran ho chu tawngtaina ngaithla a, chuvang chuanin he mi camping kan buatsaih bul tan zan registration kan tih ah hianin mi sawmkaw chuang helaiah hian ruihhlo ngai Pathian chhanchhuahna beisei te an lo lut nghal a ni. Chu chuanin helai Serchhip Vengchung Pastor bial bial Committee pawh mi a bar a khaih zawk hial a ni. Chutiang khawp chuanin helai kan camping hi miin an lo mamawh a, min an lo hlut a. Pathian chhandamna an lo mamawh ngawih ngawih a, ruihhlo la tihbuai te hian an lo ning tak tak a, ning tak takin Pathian beiseiin chutiang chuan ruah sur buan buan karah khaw chhe lutuk hnuaiah helai an lo thleng a, hengai te a hmun hma te nau lutuk a, an rawn tlu zawt zawt a, chutiang chuan helai hianin camping kha buatsaih a ni a, chutiang ang taka mamawhtute hnenah chuan Pathian en puang a, tungin zingah hian mi sawmkua pa sawmkaw chuang zetin Pathian chhandamna changin mahni lam an kir leh dawn ni tih kha report kan han pek thei ni sela a tha ang e. Lalpan ropuina chang sela. Ngawrawh kha kha ka chiang lo tlat mai pu hruai hmeichhia. Aw camp camping an kan buatsaih hian hei camper kan tih hi mipa hi tunah hian a khawtang a hi a khawtang hi mi sawm eh riat leh mi sawm riat leh pakua vel an ni a a chiang chiah ka ka zu zawt lo va chuvang chuan hmeichhia hi paruk vel tunah hian khawtang kan la nei bawk a ni eh chung ho chu eh tunah hianin fel fai takin. Hlim takin tungin zingah pawhin thingpui an rawn in thingpui an rawn dawh hlawm a ni tih te kha an report theih ni sela a tha ang e. Camp chhuah hma ni tlai lam kan thlir lawk ang. He fatute lam thei siamtute lam hi in buai viau em eng nge han sei duh te han sei duh te nei em? Buai Vak lo, hei kan zo tep e. Umm a ni maw? Chuan eng tinge in duty dan, in duty chhawk? Aw kan in duty chhawk a. A kohhran in, a kohhran duty chhawk nge? Aw a kohhran in, kohhran hrang hrang. A ni maw? Awle. Aw hei hi security he lam an ni a, Pu PC Zairemawia a ni. Security lam a hahthlak em? A bul tang na tir tang na a han sei tel e, a tir lampang kem luh hi a bul lampang te hi hahthlak duh a maw? Khang atang khan han sei teh le. A i beisei ang em em hi chuan a hahthlak lem lo a, a zan a tan tir kha chu a han ti deuh laih laih kha chu an han awm ve a zan hmasa ber kha chu. A bak kha chu ah han hahthlak lutuk an awm lo amaherawh chu campers te hi ah ruihhlo ngai te camp a nih ang hian kha lama han in thunun thei lo han chak viau ang chi han chhuak ru zeuh zeuh te kha chu pahnih khat an awm a ah chutiang tih lem lovah chuanin ah rin ai chuanin. a hahthlak loh a hahdam thlak ang reng khawp mai zan hnih khat erawh kha chu security te erawh kha chu kan mu lo kan tlaivar ve chu ni e. Umm ni maw a hei chu camp camp boruak na ken tel ve hi nia tiraw. Ni e teh reng mai a khawiah mipui camp ah pawh ni sela heng hi chu a thleng ve chawk reng reng a nia. Chuan engtin nge in duty chhawk nge a kohhran in in duty chhawk nge engtin nge in kal dan. Aw ni e. Eh kohhran hrang hrang kohhran panga te kan in duty chhawk a ni ni khat leh zan khat zelin kan in duty chhawk a ni. Nge han sei duh dang awm em? A awm lem lo ve. A lawm awm lutuk e. Awm e. In buai em? Buai lo e. Eh sei duh ten nei em? Nei lem lo ve. A ho tunu hian a nei lo maw? A nei hran lo ve, a nuam khian. A nuam mai hei, kan hmel hmuh a nuam a, a nuam lutuk. A that nasat chu. In hah em? In hah em? Hah lo ve. Umm tha e. Siamtu te an nia in buai em? Buai lo ve. Ha thlak viau lo maw? Lo a nuam lutuk. Aw. A that chu. Chuan nangni hi engtinge in han inchhawk kual ve nge ni? Engtik chhungin? Nizan atangin vawiin a eirawngbawl tur hian an buai ṭan a maw? Aw. Chuan ei tun thleng. Zan atangin zan atangin a tuk zel a ni maw? Awle. Zing ei tur kha a ngai a maw? Aw nih tak chu. A nuam lutuk. Lawmawm e. A bikin steel chen kha tuikhawihna kutsilna hian sawi tuak tuak ila an dah khawm anga kha kohhran thleng a ni a, inah rawngbawltu te an rawn khawm mai dawn ni. Steel chen kha an kutsilpah khan kutsilna bulah khan zirpui kan tleuh hnuah an lo dah khawm dawn nia. Aw hei team ho an ni team nula maw i hming a sawi ve reng la hming pawh ka nei tawh lo junior advisor kha chu pitar pitar hei sawi ve reng la Umm tunah hian chhuak tur an inbuatsaih mek a thingpui te an han in zo va an lut khawm leh ang a bial chairman in a sawi ang khan chibai te a han inbuk kual ang a chuan chhuah zai an rel dawn a ni. Umm hei hi team ho riahna a ni team councillor te ah hian an riak khawm a ni. Awle kan ngaihthla ang khan hei helaiah Pu Thankunga camping center ah ruihhlo ngai te pual camping kar hnih an buatsaih a hei kan tuna kan hmuh mek hi Synod Revival team Krista thiante team speaker a ni a nani hian ah camp hun chhung a tir atanga tun hun thleng boruak te ah a tir lamah harsatna te an nei em tih thlengin eh leh tul a tiang tul a tiang te min han hrilh chhelh a. Aw hei tun tum Ruilo Ngaite Pual Camping hi Serchhip veng chung Pastor bial te buatsaih a ni a, chutah chuan camp pariat vaiin 108 an lut a, tichuan mi 12 tlan chhuakin mi 94 a tawp chiang awm thei an ni a, an vai hian Pathian chhan chuan an changa kan lawm khawp mai a. Heng zawng zawng a lo chhuah nasa na hi Pathian Kohhran ute tawngtaina avang a ni tih a lang chiang khawp mai a. Chuvang chuan Pathian leh Kohhran chungah pawh hian a team ang pawh hian lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tichuan vawiin hi a kar hnena inrinni a ni a, vawiin ah hian kan chhuak anga zanin atang hian Serchhip Vengchung Kohhranah follow program kan hmang dawn a ni. A boruak kan han en a, a hlim thlak viau kan ti a, kan lawm khawp mai. Sual a phuar a awm te phelh an nih hmel ai mawi hi awm kan ti lo a keini pawh hian. Chuvang chuan kan campers te pawh hian mi tam tak ni vek lo mahse tam zawkah hi chuan beiseina pawh kan nei sang khawp mai. Chu chu a ni e. Chuan ih enge a tir lamah te ruihhlo ngai te pual camping a ni a chhandamna camping pangai ang kha a ni lo deuh a tir lamah te harsatna te an awm ve deuh em in buai viau em. Awm e ruihhlo ngai te pual a ni a Serchhip khawtlanga nu leh pa ten pawh an tih theih loh awm khawm khan a rawn kal khawm kha an ni a a buaithlak ve khawp mai a Han chiri te safar te nasa khawp mai a, chutih rual rual chuan kan camping dang zawng ai hi chuanin Pathian hnathawh a langin ka hria a, aaa ruihhlo ngai te chiri tam tak tur kan ngai laiin tam tak chuan chiri lo va, mi pali panga bak an chiri lo va, chung zawng zawng awmna chhan pawh chu Kohhran ho te min tawngtai puiin a rah ning kan hria kan lawm khawp mai. Aaa chutih rual erawh chuan damlo damdawi han kalpui ngai te pawh an awm ve a, amah chu nali tuk an ni lo va, Pathian tihdam nan chang zel a. A lo awm khawp mai. Umm umm hei a tirah khan a hming kan han sawi lo va Pu Laldinpuia maw? Aw F Laldinpuia. F Pu F Laldinpuia a nia. Hei ani hi kan sawi thlir tute hriat a kan sawi lawk duh chu hei ih kan Pathian thuah chuan zual nei awm mahni khuah chawimawiin a awm ngai lo tih a ni thin a. Hei ani hi ah. Serchhip ah hei team speaker niin Synod Revival speaker niin ah ani hi chu hei Serchhip khawtual ah speaker ah an hmang reng mai a buai em em reng a chu mai ni lovin anmahni tual chhung kohhran ah pawh amah hi speaker a an hman a ni Pathian hian a hmang hle hle mai a a ropui khawp mai a a chhuan awm bawk a ni. Tih kha kan sawi lang duh a ni. Chuan eng nge han sawi duh? Nge tuna rawn sawi ang khan hei keini team hi Pathian thu lamah hriatna te kan nei tam lova inpekna te kan nep khawp mai a. Chutiang chung chunga kan mahni khua Serchhip bial te leh mahni lawina kohhran leh Serchhip khaw chhung tena kan tlin lohna te min hre chiang em em tu tena Rawngbawlna min sawm ve duh hi Serchhip khu kohhran hrang hrang mipui chungah leh bial chungah pawh hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ka lawm e. A lawm lutuk e. Awle hun tha min pek an lawm e aw. Kei pawh le. E report aw introduce hai introduce tak teh. Aw ani hi upa Lalchhuan awma siak eng eh kan bial secretary senior a ni a chhimveng kohhran upa a ni e aw Lalchhuan awma siak eng. Aw ani hi upa zel an ruahpui a thilveng kohhran upa a ni a a piah chiah ami hi upa Lalawmpuia Pachuau thilveng kohhran upa a ni e. Aw campers hmuak tu te motor pawh park dul mai. Aw he ho hian an chhungte camp chhuak tur an hmuak mek a ni. He kohhran nu ho kohhran nu ho mi pawimawh ho pawimawh ho an ni maw aw khawi kohhran nge Thilveng kohhran maw aw. Nangni pawh feel veng tiraw? Aw. In fel hle mai. Aw upa zama te sawi duh te nem. Tawngkam pawh ken chhuak India ngeiin in tawngkam pawh ken chhuak tawngkam a ni tur a ni. Tin, in eizawnna leh in hnathawhna, in thil tih reng rengah ken chhuak India vangin in taima tur a ni. Awm mai mai suh u. Vawiinah kem in chho dawn a, in thawmhnaw kha chhungte hnenah, Hei lo su deuh, kha lo su ru, in tiang in len chhan daih tur a ni lo. Nangmah i thawmhnaw i ken I ken i ken thawmhnaw bal hi nangmah ngei suh che a pawimawh. Midang chhut thil suh nangmah ngei suh rawh. Chu chu ringtu nuna exercise tur a ni. Sawi zau a chak awm hle mai. Tin, nungchang in ang in in awm ve thei tawh lo a tih kha hriat reng tur a ni. Chu chu a hlawhtlinna a pahnihnaah chuan In ti zui ngei ngei tur pahnih ka hrilh che u. In ti zui ngei ngei tur tuna camp a in chhuah in ti zui ngei ngei tur pahnih pakhatnaah chuan Bible chhiar leh tawngtai chhunzawm ngei ngei rawh u. Isua Krista zara Hnehtu ka ni a, Isua min fakin awm rawh se. Hallelujah! Ka Lal Isua Krista min chawi mai awm rawh se. Krista min chawi mai awm zel rawh se. Hallelujah! Tawngtai chhunzawm ang le. Hallelujah! Awle tunah hian zing dar sarih leh a chanve a ni a tunah hian camp camp an chhuak dawn a. Helaiah hian upa te camping organizing organizing hruaitu te bial puipa bial hruaitu te leh camper chhung te ho an intlar a. Camper te chahna leh lawmpuina chibai an inbuk kual dawn a ni. Kan rawn hriat tir cheu nga, nangnin thinlung leh tih tak zetin Lalpan malsawm che rawh se tiin min lo thlah dawn nia, man min lo sawm dawn nia. Aw le, ka lang le. Isua ka nei tawh sin, Isua ka nei tawh sin. Hallelujah, Amen. Hallelujah. Isua ka nei tawh sin. Chhandamna an hmu thin a ni ta. Hallelujah! Isua ka nei tawh sin. Isua ding lamna hian thin a. Isua Krista zara ropui kan ngam tur kan ni a. Chu ngam tur kan nihna chu huaisen takin Isua zara hmel tur kan nihna chu min hmelsak tu Isua min chawi mawi awm zel rawh se. Hallelujah! Amen! Hmangaihna zawng a. Van mipuite lawmna ber misual changkua leh pakua hrim chuan tur nei loh ai chuan sual pakhat hrim chu a va ti tel lawm an ti. Heti lai hmunah Lalpan va ti tel a hlawm rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Lalpan Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Lalpan malsawm Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm Hallelujah Amen. Lalpan malsawm Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se. Hallelujah Amen Lalpan malsawm che u rawh se Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Amen Lalpan malsawm che u rawh se Hallelujah Amen Lalpan ropuina leh chawipuina chang rawh se Hallelujah Amen Lalpan malsawm che u rawh se Hallelujah Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Lalpan ropuina leh Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa ropui ber rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Lalpa thil ropui tak min tih sak hi. Hallelujah. Hallelujah. Lal Isua kan neih tawh hi zan pui lo ila. Hallelujah. Leh chu Lalpa ta a ni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Isua na hmangaih che a ni. Lal Isua ka nei tawh tiin au zel rawh le. Hallelujah. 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 Lalpa na hmangaih che a. Lal Isua i nei tawh a ni. Zam lovin. Amen. Huaisen takin Hallelujah. chhuak zel rawh le. Hallelujah. Heng chu Lalpa ta a ni. Hallelujah. Amen. Heng chu Lalpa ta a ni. Lal Isua ka nei tawh tiin te phur zel mai se. Wadian Lalpa thil ropui tak min tihsak leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa bu leh ta. Hallelujah. Lalpa la bu leh ta. Hallelujah. Lalpa la bu leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa. Unau zam leh leh suh. Lal Isua ka nei tawh tih au zel rawh le. Lalpa la bu leh ta. Hallelujah. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Nene chu Lalpa ta a ni. Nene chu Lalpa ta a ni. Nene chu Lalpa ta a ni. Amen. Wati ah hian Setana chu nei in a awm a ni. Setana chu nei in a awm ta. Lal Isua ka nei ta tih au zel rawh le. Lalpa thil ropui tak min tihsak leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah! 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 Nene chu Lalpa ta a ni. Hallelujah Isu. Wadian Lalpa thil ropui tak min tihsak hi. Wadian Lalpa. Lal Isua ka nei tawh a sin tih au zel rawh le. Lal Isua ka nei tawh a sin tih au zel rawh le. Hallelujah. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Ropuina leh chawimawina. Lalpa ta ni. Hallelujah. Amen. Lalpa nang chu pa faka chawimawi tawk. Hallelujah, amen. Yeah.